Vawiin chu buh sengna lamah, buh vuakna lamah kan kal leh dawn a. Hei he lamah hian tunlai chu kan kal nasa khawp mai a, helam khaw ep lamah khanin a inseng zawh tawh avangin chung lamah hianin buh thar tlai ho khanin an la seng a, an la vaw mek a, kan han kal leh dawn a ni vawiin ni ah hian. Vawiin hi nilai ni ni a ni 19 a ni a, tichuanin hei Pu Ethel Remruata Pu Papuia te khan an vu a, tichuan Pi Chhani te pawh khanin an vaw bawk a, chutiang chuan chhungkua te hnih thum bawr hian an la seng kal mek a, helaiah hian Pu Rintlaka'n a la zai mek bawk a. Chulai cross hnuai bawrah sawn an ni sawn la vang lai khawp mai bawk a, engpawh ni se han thlir leh thuak teh ang umm an vang lai hmel khawp mai khi in kal chho dawn teh ang sawi ang khan saw lai sawn purin tlak an a zai mek a, an zai zo tep tawh a ni saw sawn an ni pawh a chan ve chuan zai thla duai tawh mai saw lai saw an ni hi ahh naktuk lamah te hian. Ningani maw zir tawp kar tawp bawrah hianin vuak hi an hisap bawk a, an ni chhung pawh hian. Hei tunah hianin ralvawng a hmun zawl lai han thleng chho leh ta a, hei Pu Papuii te hianin an lan vuak san lo thiar chhuak mek a ni hei, an la vaw mek zel bawk a. Sawtah an buh vuakna lamah an va phei ve leh dawn a ni. An vaw zo tep a tawh a, a thenin an vuak sa te an lo thiar chhuak mek bawk a ni. An phei ve leh dawn a ni hei vawiin chu helamah hian buh hi kan la vaw suau suau a nih hi berin a va thleng phei ve leh teh ang. Umm sawtah sawn kan phei dawn a ni. Tunlai chu helamah hian kan kal tluk tluk mai nih hi. Umm Pu Zawla te pawh hei an lo zai duai tawh mai a. Umm in chhun chawfak vel lai a nih dawn kha khu lai khu. In chiar nak nak mai lawm thlam kawtah khuan. Nei he lai te hi an lo zai tawh a nih hi. An lo zai hnem tawh hle mai vawiinah. Umm. In chhun chawfak lai a nih hmel a khu thlamah khuan an ri nak nak mai. Umm tunah hian Pu Papuia te buhvuakna lamah kan phei mek a, a ral vawng a chhuahchhawng lamah khanin tlang dawng hnuai chiah khan kan phei leh a ni kan kal tawh thin na lamah phei leh vang vang dawn a ni hei ka hnungah sawn a rawn thir chhuak zel a sawtah sawn ni kawng hi a ngil tha khawp mai kan phei char char ang hei a boruak hi a vawt deuh sur tawh mai November thla thlen meuh chuan an thleng phei tep a phei zel teng hei helai hian an lo phur chhuak zel a nih hi a rawn phur hnem khawp mai a hei hotu pa a ni tlat mai hei e khai a e kan chau tawh em chau lo maw um khi thil phur lai khi a rit khawp ang chin eng emaw zah a rawn phur tlat mai pu Lawmsanga'n teng teng mai a a hmunah kan va thleng phei ve ang. Khi khi lai khian ka hnung lamah khian an rawn rak thla chul mai chin a buh phur ho kha a ni khi lai hi kawng kha a nia hnung lamah khian an rawn chhuk thla mek a nih hi aw kan thleng thla leh ta a tunah hian. Upa puite thlam a lo lang ta a, hei thlang lamah hian pi chhani te khan an vaw bawk a khu khu lai khu thlam thlangah khuan an dah khu chuan fak mek a nih khu tunah hian dar 12 a pel chho vel a umm chaw an bar lian hlawm khawp mai khu an tam khawp mai mi 20 tha chu an nih dawn khu. Umm chuan ei mek a ni pi chhani te buh vaw ho khu an vawt la hnem khawp mai tin tia zu en thuak khuan tin za chu chuang dawn chiang sa khun seng teuh dawn nih khu tin eng zah tak ni ang maw upa pui te thlam kan thleng thla a hei helai hi an vuak sa bag ah an thiar chhuak mek a helai hi bag pathum ip thum chu lo la awm a. Umm hei chhak lamah hian an lo vua nih dawn hi hei thlang lamah te pawh hian thlam chhungah an lo chawl a chhak lam chhoh hmain thlam chhung hi lut hmasa teh ang eee khai a pu lo tel ve a nih hi kan chau tawh em chau lo maw tunah hian kan vawh zo tawh nge a nih chu. Umm. Umm en teh ang khi lai khi hei ko eng mawi te pawn rawn chhuk thla leh duah duah tawh mai hei a hma hruaitu pahnih hi aw hei helai hianin chho tawp mai teh ang e khi a pawi lo pawi lo pawi lo hei an lo vaw zo deuh vek tawh a nih dawn hi hei en mai chuan train za kawl thuak dawn a nih hi umm an vaw tla hnem khawp mai hei sawm sawm te pawh lo tal vel a nih hi. Umm pu Ropuia a lang ut bawk a saw lai saw eng uar mai a ni aw umm umm aw khu lai khuan sawm sawm te hian combo a rawn kha a nih khu rimawi. Rimawi lampang a rawn buaipui tlat mai khu. Hei tunah hianin chaw kan la fak lo deuh a. Umm chaw fak lam aiin hei a rimawi lampang ri teng an la ri dawn chauh mai. A inhung rem se la. Umm. He lamah hianin kan u a hi in bel chiang ve teh ang. Hei helai hi Pu Ropuia lo awm a, ani hi khu lam khaw chhung ep lam kan tih khan lo a nei a ni tawn tir ramah ani hi eng nge ni buh te hi engzat nge kuminah hian a thar ve. Kawngkamah khan Pu Renga te nen khan a inri in ka hria. Han sawi ve re re teh se. Aw. Eng bu te nge chin te. Kumin chu tin za a ni e. Tin za kan thar ve a. Aw. Chuan bu ban hlang a ni. Aw. Bu ban hlang in kan ching a. Aw. Ro siam an tia maw? Chu chu bu ban an tia chumi hlang chu a ni e. I buh thar ah eng nge ni i lung a awi ang? E lungawi thlak a tha e. Kan lungawi khawp mai. Ni khatah kan leh lan vek mai nge? Aw leh lan vek e. I ri pa kha tu nge ni? Ka ri pa aw. Ani khan engzat nge thar i hriat pawh i? Aw tin za pawh rawn thar a ni an ni pawh. Nangni len chun va. Thar tha ve tawh. Nia, kan thar tha hlawm khawp mai. A lawmawm lutuk. A lawmawm. A hnai ber te kan nia kan ni ho kha. A phur chhuah lah awlsam bawk si maw? Aw. A a vuak nia kan thlen nghal zel mai a. Aw. Eng nge ni kum dang aiin hlawk nin inhriam? A tlangpuiin an hlawk a nih hi. Hlawk lo, ka hlawk lo tih hi chu an vang khawp mai. A an awm meuh lo a ni e. Kumin chu hlawk a nih hi an ti zel mai. Tin khat hmun entir nan a tin khat hmunah khan tin za 50 te an inthar tlangpui a ni. Chaw rualin maw tin za chung lam deuh vek an inthar a ni. Chin khat hmunah. Kumin lo neih chu Pathian zar a ni e. Kan lawm e. Tunah hian chaw kan ei dawn a hei vawksa kan hmeh dawn nih hi hei vawksa tui supplier pawn supplier hneh khawp mai aw a kaw chhung hlang te khu a let rum mai ni khi thun te khu maw buh vuak ni hi chuanin tiang rap tur hi ni lo thlir tu par he lai hi a lo awm a ni thlir tu par um tui dawn khawp mai sa tui leh dawn khawp mai chhungah sawn saw nu ho in chaw vel an then a nih saw chhungah sawn. Hei helai hmun hi a hawi vel hi nuam khawp mai khawchhak lam lo lang ut mai a ni umm umm a buh va ho pawh rawn chhuk thla duah duah mai khi khi ta khi chaw kan ei dawn hnai a hei thlam bulah min hawr khawm tual tual nih hi. Keini lam team ho hian chaw kan ei ve dawn nih hi hei chawikhamah kan teh ang kan buh vuak sa te na hawn dawn nih hi. Hei vawiin chu kan tam deuh hlek a hetah hian thlam hmun hnih kan ei dawn a nih hmel a hei an vir vut vut mai ko eng mawi te umm helai hian thlam hmun hnih kan ei dawn a nih hmel hei nu ho hian an kal kawi chhen tawh mai a ni vawiin chu a nuam leh laih laih hle a ni. Khawngaih kal Ah. Eh. Va suah vel ni maw? A va tui dawn ve. Ho eng mawi vei vut vut mai hei helai hian thlam hi inhnai te hian a awm a helai hian a awm a pakhat. Hei helai hian a awm bawk a. He lamah hian then an ei dawn a nih hmel hei kan buai khawp mai vawiin chu. Aw an ni zau ni pawh buai khawp mai. Umm lai kawng eh helai chhuk thla tawp ang. Tah khan sa kha in dawng tawh ami? A dawng lo. E a lo in ready tawh khawp mai hei. Umm. Hei tu thlam nge? E tu sakawpa thlam. A rawn keng lut leh ta. He lamah hian sa in supplier vel mek a ni. Aw chaw rawn thleng leh a hei. Ka u kha hetah hian mi ei dawn. E hei he lamah hian kan ei bawk dawn a. Hei in lo kil bial luih tawh mai. Ka chaw lai. Um. Em nuam leh laih laih a. Vawiin chu buh kan seng a kan ri luih luih mai a nih hi. Umm tunah hian hei pi chhani buh hi teh mek a an thiar chho a kan zu chhuk thla ve leh zuaih dawn a ni hei helamah hianin thenin chuan fa an lo ei kham tawh a ni hi ni pawh tunah hian pi chhani. Buh an teh mek a kan chhuk thla mek a ni. Hei helai hi hmarcha thak tha hmel tek tek khawp mai helai hi. Umm tunah hian pi chhani thlam kan thleng thla a hei. Pu Dika helai hi a lo awm tlat mai. E khai kan va thu nuam vel ve. Umm hei Pu Dika helai hi vawiin chu a lo tel ve a ni min lo ho ve a ni hi. Umm e khai nuam kan ti em. Khawp mai hei buh kan vua a. Buh te kan vua ni maw vawiin chu. Aw e hei kan bei nasa mai. Umm tunah khuan eng nge an tih mek an teh mek a ni mi. Aw buh an teh mek a. E a nih chu. Umm he lamah rimawi an lo awi vel a ni maw. A nih chu. E vawiin chu buh kan seng a an vaw chur chur mai a ni hei. A nuam. A nuam alawm leh tiraw. Umm. Hei Pichhani thlam kan thleng thla a thlam chungah hian mai te pawh a lo dah a ni hei helai hian hotu nu rawn thleng phei hlawl mai hei helai hi aw a pawi lo e nia kan thleng thla hman lo a hei mai hi rawn phur chho teuh a nih hi mai ngah hle mai a hei tiraw aw umm. Mai hi hei a ngah khawp mai ka nusa ni hi. Mai pawl te ni maw kha? Aw mai pawl te. Ka la zu phur leh dawn lawm. Aw. Khawi lamah nge mai hmun a hran pai nei Helai hian vau deuh ah khuan kan ching a. Lo rah ve. A lo ṭeih zo zawk alawm. Hei mai hi a ngah khawp mai hei hemi bakah hian thlam chunga pawh hi dah a ni hei helai hi maw. Hei a helam ai kan hawn a tam. Chung lamah an dah daih niin ni hi. A pho a nih kha. Thlam kawngka an pho a ni hei. E khai a. Hlim kan daw lo. I dah khi ka kal leh daih dawn sin. Aw khawi lamah nge tah hian mi kal dawn. Aw hetah ka chhuk daih dawn. Kan phei dawn tah han. E. Kan phei ang. E sawmi te ana sawn i kal leh dawn mi? Aw khulai khuan buh hun teh mek a ni maw? Aw. A nih chu. Umm. Bon te then in thiat a phurh tir tan kan tum sia. Aw. Chuan gain mai kan lo seng leh khawm a nih hi. Aw. Ka zu phur anga ka zo tawh ang. Vawi zat nge thiar tawh? Ka vawi thum na. E vawi thum na. Khami. Mai hi ka zu vawi thum dawn. E a ni maw? Aw tan ka chhuah hetah kawrah ka kal dawn. A ni. Khu khu lai khuan buh vuak sa kha Pu Jacob-a te Pu KC te niin ka hria khu. An lo te a ni. An lo zap fai bawk a. Khu khu lai khuan a thenin an thiar chho nghal zel bawk a. Pu KC an a vai loh loh mai. Hei helai hian thlam kawngka an pho a ni. Aw e kha thlam kawngka an pho a ni maw? Um vawi khat leh bye bye um um e khai um tah hian in chhuk thla teh ang hei. Engzat nge ni tawh nin teh tawh a ni. Inchhuk thla leh teh ang. Vawiin chuan ni ho hianin buh hi an seng a ni. Engzat nge ni tawh? E e ngah dawn hle mai a. A vai tu chuan a vai pung a ni lo maw tiraw? Um. Chau tawh em? Chau lo e. Um. Oh, a hei a duh maw chau tak tak thei lo e. Um. Oh. Chaw kan fak tawh mi. A hlawk na kan fak tawh a. Oh. A hlawk na le a kan hi sa fa ni. Um. Bu kan bua thin a. A kan lim an an hom kan ti ni thing chau kan zong sang. Lak tu hei. Lam pang. U zo da ram lam pang te poi. Ngoi te, i sup te, i sup te. Bia te bu te dan ni lo en teng. E tunah hian tin za pi chuanin tin za thar ta phawt mai tunah hian hei tin za a nih chu e khai pi chuan i hausa dawn hle mai a um Pu Jacob-a hei vawi chu ni hian min rawn ho rup mai a ni buh sengna lamah mak papui mak papui ber a ni a ni hi eng nge ni buh te hi hei an hmuh tawkah hian an lungawi em an lawm em tunah hian ṭin engzat nge ni chho mek ṭin za hi kan pel chho ṭan mek a hei ni e hei kan han teh mek zel a kan a teh zawr ṭin za chu kan pel chho tawh chu nia a rin dan kha ni mai sia tunah chuan a la sawi fak thei rih lo tiraw nia kan han ring chho nak nak a tin za sawm ruk za sawm sarih te pawh ring hial thleng kan lo a za sawm nga bawr hei kan te za sawm thum te hi chu chuang tura kan ngai tunah chuan kan teh mek a sawi a la har ang reng tunah dinhmunah chuan maw ti hian thiar tur lamin an thiar an hawn nghal dawn ni maw hei aw hawn nghal kan ti aw So a vai tu so i mirin zawng a ni em? Um a ka mirin ni e tawh. Ani hi kumin ah hian a vai chhuak hnem tawh a ni. Pu KC hi vai chhuak hnem tawh khawp mai. Hei sisep vai pawh hi thaw bik an ti a ni. Biate chuan a vai hi a thaw bik an ti. Aw vai thaw ber. Hei mi engzat nge vawiinah hian tel thei. Mi sawm hi pahnih. E kan tha hnem hle mai a tawh. Alu nung chuan aw pu dika telin. Um. Ani le sa kan hmem. Me. A sa ti hrang hrang vawk sa te vawiin chu. Aw. Kan hmem aw. A ti hrang hrang mai kha. Mi ti lawng deuhin buk a aw. Sa tel lo chuan bu a hlawk thei lo an tia. Hmanlai kan pi leh pu ten. Um sanga tin mai mai chuan bu a hlawk thei lo a maw. An ti siam chhuang deuh khan sa kan keng ve ngei a. Um kan chiar tui khawp mai kan ei tlai. Saken van mai nga tiraw hei buh hi. Um hei hlawk ngei pawh kan ring. A pung zel mai a hei. Um na teh kal mek a nih hi. Kal mek. A fak khan kan la sawi thei chiah lo a. Sawi thei chiah lo. Tin zahnih. A ri thuak. Za sawmli. Dawn a nih hi hei. A over vak hi nga a dik tak hi sawi mai la maw. Tingai chuan mahse kan thil a kan hlawk kan inti. Tin khatah za sawmsarih vel chu kan phang lo. Chu chu Biate chu bu a hlawk a maw kumin chu. Tin za sawmsarih hi chu a hlawk pawl chu a ni keini pawh hi kan inring. Tin khatah za sawmsarih hi kan phak kan inring a ni. Hi kan chhak hi i lo ni khan kan hri khi lai khi. Engzat chiah mawi thar? No sawm panga ka tu ve tin sawmli ka thar. Tak hian maw? A tha lawm le tiraw? A tha lutuk kan lawm lutuk. Mahni aw kan hmuh tawk kan phak ang tawk kan hmuh hian a nuam a lawm le. Nuam e. Tam emaw tlem emaw kan mahni phak ang tawk an hmuh ve kha man hla lawm le tiraw? Ni e e. Kan lawm ania tumin chu nuam khawp mai. Hei. Hlawk tang hlawm a. Hmuh rei. Kumin chu a sawhthing lampang hi chuti vak lo deuh hlawp a. Nge sawhthing te i dah tel a? Dah tel ve a aw tete. A sawhthing te chu aw a quintal eng emaw. Chi chhuah tur kha han ti ve ang fang kha nia maw? A buh a buh ber a zawk hi nia. Bekang sawhching hriat leh bekang te khan dal a. A karah te khian aw bekang hi quintal te chu kan nei ve tur kan ngai a. Faisa te pawh kan la sawi lo va. Faisa Christmas bazar a zawr tur. Kawngkam a awm khi ni maw? Aw a ni phei vek a hetah kual rui a maw? Khi vai khian. Aw. Biate Christmas bazar khi kan chawm thei ka inring a. A nih chu mawle aw. Aw. Hetah khian kan inchawm khuhruk chiah lo pawh ni se la kan la seng lo a Christmas bawr vel leh kum thar aw Christmas hma kan seng ka inring. Christmas bazar ni ah Pu Jacob-a hi dawr ngei ngei ngai ni Faisa hlawmah khan. Aw nia. Aw mi kal tangin ka rawn sawi a. Aw. Min lo dawr teh u. Ni e. Faisa ngah ngang mai a ni hi. Hei he lai hi Pu Dika te Muan te te an lo chawl a nih hi e hei kan hotu pa pawh kan chau tawh mi kan va thu nasa duai duai ve Bye bye seu seu u an pathum te khan umm aw umm sang sang an rawn pu phei leh ta Nubiaki e khai hei an chak trek trek khawp mai hei buh nei tu nu nih hi Buh thiar suau suau hei thlang lamah pawh hian pi chhan hi bun rawn dah chhuak mek a ni kawngah khu ti lai atang khuan a thlang hle mai khu khu ti lai atang khuan a rawn pu chho a ni kawng hi zig zag kawi nasa khawp mai a kawng hi chho bawk si a e hneh sawh hmel khawp mai hei chu helai hian pawpa pui te hi. An ti fel ve mek a hei helaiah hian i han lut chho ve leh zawk teng helaiah hian kan u a pawn a rawn kuah hneh thla khawp mai aw u huapa u huapa a nih chu hei aw aw biate a pu huapa. Aizawlah sawmte a ni a hneh sawh khawp mai khu ni chu phei par par mai ni saw Pu Zoman a lo zap fai a khu tho ngang mai leng chum chum mai ni khu Pu Eichel rem ruat a a buh nei tupa a nih khu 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 ta khu Pu Papuia Pu Ropuia an lo dawh leh dawn a Chin eng zang nge ni mek a hriat thei em? Umm tunah hian an teh kal mek a hei umm a fak khan kan la sawi thei lo a tinza te hi kai tur ah ngai an kai thei ang aw hei tun sawmriat bawr te chu kan beisei a nih hmel a hei a dinhmunah lungawi thlak hrim hrim an ti a ni. Hei kum dangah chuan buh hi sazu hian a bei nasa thin a an zuva hian an sawi tawh fo ang khan sazu chet tlat na hi tam em em thin a. Buh hi a ti khaw lo nasa em em thin a, kum dangah hian comment chu buh hi an en pawh hian a him dam a hrisel tha em em a ni. Hei keimahni thlen chin kan hmuh chin zelah hianin kan thar tha kan inti a ni biatein kan lawm tawk em em a ni lo neitute. Umm a tawn mi lam pawn an tawn uluk khawp mai khu pathum in an bial rawn a a nghet khawp ang le umm a rap thlak Ri nalh mai a. Hei. Thahnem ngai khawp mai. Hawn nghal vek an tum a motor in. Kawng hi a va pi ang reng a. Motor dinna lai vel hi. Aw. Phur leh ta. Vawiin chu hei naute ho nen an ri nak nak mai. Buh zah fai hi zah dan bik te hi a awm a vawi khat hma zawnga vai ringawt hi a ni lem lo a a cross a vai hian thaw bik a ni hrisep buh vai hi vai thawt dan bik riau hi a awm a ni. A vai thang vak lo chuan khup hin khawng duh khawp mai a hei Pu Zama chu vai thang a ni tho ngang mai umm vai reng amah hi mi vai a nia vai reng reng hianin phai kal a an fai kuar kuar mai buh. Karah khuan vuakna tawm a tla chawp a then ve zel kha a ngai a tilo chu in lamah han hawn thlen hianin buai leh tho tho kha a ngai a in buh tan pawh a tha lo a ram lamah hianin thiam tawk a then fai mai hi a tha ber a ni. Umm hei ka pu hmangaih a vawiin chu tu leh fate buh vuak ni a rawn tel ve thei a kan inhmu hlawl mai a hei eng nge ni buh te hi buh vuak te hi nuam a ti ang vawiin chu. E kan buh a a mi kan thahnem ang reng bawk a kan lawm khawp mai buh pawh kan thar tha hmel viau in ka hria hei an teh mek a tunah hian. Tuin sawmsarih zet te chuan nei turah ka ngai a, a lawmawm khawp mai kan hlim tlang. An duh pawh a tha viau in ka hria, ka rin aiin an nei tam. Ni e, an thar teuh dawn mai a tiraw hei. Ni e, a lawmawm tak tak a ni. Tin engzah hmun nge mawn hei a neih ve? No sawmnga an tuh. A ni maw e. No sawmnga ah chuan an thar tha ka ti khawp mai, an lo dam ang reng sia, a lawmawm tak tak a ni. Awle a lo awm e umm tunah hian kan haw phei vang vang kan let phei ang a hmun dangah Pu Ruala Neilet lamah tuipui lamah kan kal dawn a ni inzu hawi thla reh reh thin teng hei kan hmaah hian buhchek a thiartu phur ho kha an rawn let leh mek a ni helai ko pari te ko eng mawi nubiaki te an rawn thleng thla leh ta phur tu par lam umm a in tawk leh ta tluang deuh in aw Ralvawng kawnzawl motor dahna lai han thleng phei hi buh hi an lo chhek chhuak hnem tawh khawp mai an phur haw nghal vek dawn a nih hi helai chu kan chhuahsan phawt ang.